July ni somni pariat kumsang ni pakwa zandar sari vela khan Barcelona Spain rama police chuan emergency call an dong hlol maya chuta chuan no upalam to pakhathian afa te chu ni tamtak abiak po thei to lo thu ti le amang angina an in lama awakal top thu te asoya ma se an in awa thlen chuan an kong khar chu chung lama nge taka alo in kalta tawanga alu thei si lo ti ngei na dang a hre to lovina police puina aron ngen ri ngot thu asoita a heta an fa ti chena mun aron soi hi in chong thumasang kanamet residential area om ania helai borvel hi veng re roi tak ani nge ti chuan chutia call an don no chuan police lampo rang takin address aron soina huna chuan an bakalta ani heta ron call tu pitar hi aming chu Clara i ania afati omna nia asoi in hi chong thum ni in he in hi apasal hlui boral ta minga register an nge a tunma chuan he ina nge hian an chung kwa in hlim takin an lo cheng ho to thina amai ro chu pikla rai te no pen kara chuan in hnial boina om chhauta zo zawin dan ang takin kumsom chuang kalta akhan an lo in chen to a chutia anin chen hnuwa chuan apasal po chu mundanga cheng turin ein son chuak ta deya chumi hnuwa klarai le afapo upaber dot tlangwala ni mek Mario te chu nun bul jan thar le turin anin son chuak vele boka heti lai mek hian afapano pangber hugo hian au an upaber hektor hi amil waklawa anni pahni hi anin ngei lo mai ni lovin anin ti boy ve reng rek thina kumsang ni pathum kuma khan hugo chuan in ti boya in hau reng chu aning ve to animana ama khosak shan chu atum ve ta a in lo aturte azon no anin chu a chwa san vele ta ani ti chuan heti ani awang hian an chung ho chuan anin chu an chwa san zo ta deuh duaka hektor le anopui suzanai te chau chu chu ina chuan cheng zuin an pahni chuan chu in chu an lo don ta a nima sila thil thlen ma thlani vel kalta khan hugo chuan anuna harsana atok chhomol mol maya anna achan mai ba ka abial nu lengzen zila chu alorai vele che boxi sumlak lo na mumal le nget anei lo ba ka naute lo piang turnen ariru chu aboi ve thehle a abial no nian chuan an khosak dan te sumle pai an man chwa thin za te chu chodonin chuti ringo chuan naute lo pian huna an tan khosak ngeina awm don lo te chu an che thiam ta a chumi wan chuan ngun taka anin ngei to hnuwa hugo chuan an vila khan letlia wachen le ri phot me chu tha atita a ma se chen hlen reng ero chu an tum lo thung in vila an chen chuan thlatin in lo amana anin sen thin angkha an sep thenga ba ka na tho to tha a mule huna chuan an chuak thei vele mai don boka ti chuan vila chu chong ni zau tha tak tak le a hnuaya basement la om cheu bok ni in chutia vila lama anin swan lo tak hnuwa chuan hugo le zensi te chu first floor a an om ta a anni ba ka hian in pui ro to an o hektor le anopui te ero chu second floor lama khan om ve thungin chutian chuan omna tur shan nei thoma se thil tam tak ero chu an la in tom angai lo theilawa chauka te choina pindan te in hnung lam huan zol te kot te le in hnoi ber basement te chu in tom vek chu angai thowa chumi wan chuan cheng hau ang deuh tho chu ani thomai heta a boy thlak lai ber chu heng no patuak ni te hi an mi zia le an nun dan in person tuk ber mai hi ni ome hektor le anopui suzanai te chu thenrol komlem lawa tom cheu cheu chi beng cheng le rebung bo ngai thelo re raya omdu chi anni lain hugo le zensi ti ero chu chumi detling thok chu anni thunga thian an ngai na in chen am khoweng le misang de tinen po in bipo borbor rile lu chi anni thunga kartin mai chuan an thian hnai tinen in hmu khoma in kum khom hona te nei sia thinin achang phei chuan zanria e khom turte achang in online games khel ho turte in anin hmu fawa ani na taka chuan July ni somni panga po khan chian ti nena zanria kil ho pa online games khel ho turin ro manna an siam sa vek to nge ani hei hi kartina anti dan than ani awangin an chen ho chuan chu hun chu an ngak le thina pel lo sham sham an tum hlom thin nima sela himizan July ni somni panga zana hian hugo le abial no zensi te chu an hun tiama po an la ron thleng thei reng reng lawa
voi tam tak an chin zo tum hian an kol hlom thina ma se an phone chu an pahnih chuan an chang thei reng reng si lo chung an thian ho zinga mi Nicholas a phei chu amang ang zual hleya pick up thei lo ma se a be dong ve du ho lo a kol lui tlut luta angai chu a tha thei ve reng reng lo chuti rualin zian si chuan naw a ve ma thutanga an chan chin po ron sei hman lavin damdo in lama an tlan lut rum rum anianga ti tiril ru in chu chuan anin hnem taringota nima sila zan lama an ron lan lo mai ba ka atuk zinga po chuan engma chan chin chu an la ron sei thei chong lo chu mai ni lavin an phone la chu an la pick up thei chong lo zeu nen Nicholas chu angai a tha thei to tlat lo maya ti chuan chutia ril ru boi renga ai chuan ti in anina nge chuan vakal atumta ani ma se heta vila awathlena doorbell han me chuan Hugo ni lavin a u hektora chuan aron chhon ta dei maya ani chuan Hugo le zenzi te chu khopon lama an chho dei thu alo seya atong dana po chuan ngai thatlo na po ani ve melem lo boka nima sila Nicholas chu angai a thata ho lo achan chu Hugo mi zia alo shat ve thin dana chuan in mu khom tum sa vek to engma suilawa chutia thianti in nga thlonti rang chu ami zia ani lawa tin engemaw ro kholna anei ta thut ani puin phone call talin aron sui nge nge yanga chu mai ba ka Hugo khan anu pui zian si chuan ni somni panga khan anna atangin sol aneya atuk ni somni paroka ero anna a akal angai thu kha asoilai ashatlat boxi chutiang ani awan chuan anna kal san emo an zanjia e khom tor thol emo in khopon lama an kal thu chu a ring thei thlot lo ani ti chuan chanchin chiang zok shet ngei tum chuan zian si unaw no chu avako le tangata nima sila zian si unaw no po chuan chutianga a unaw no te sin chwa tum tho chu engma a shet lo thu le a u chu biak theilawa a om ringo chu mak alo ti ve hle thomaya reilo te a chuan an thian ho le chung da zinga chuan Hugo le zian si te bori ngot dan chu dar ta ngalin a chan ber la chu tu ma la chuan an sheder si lo engtia chutia bibo ringot mai nge an ni anga an chunga enge thlengta ang ti chu an sui khom le ringot mai thin ani heti lai me khian Hugo nu klarai po in a fapa ti bo tho chu alo shi be bokin mang ang tak mai in a fapa upo ber hektora chu avakol ta wata ma se hektora chuan anaw Hugo ti no pa chu an jin chuak ani ve maya engma han boi chuk na chan tur awm shan la veti in alo chang mai si klarai po chuan chutia hektorana alo chan ta ka chuan tulawa karil ro kalo ti boi hmal chuk te po ani ve ang ti in ain ngai twale ta a amai ro chu arilo chungri la ero angai chu angam zan the chong lo chutian chuan ril ro nuam lo deuh chung chuan awm ri ta phota chu ni a ma se ni somni pariata po afa te chanchin chu engma shia tur ala om theilo tak chu wang chuan Clara chu awm hle hle thei to lo tlailam dar livela chuan afapa hektor bok chu avako le tange nge a amai ro chu maktak main hektor phone po chu Hugo ang mai chuan pick up tu anom tareng reng lo akol non tlut lut nu apo chuan sang tu chu anom the chong lawa chuta ze chuan Clara chu achi ai ta tak zet ani ber ama nge chu vila lama chuan kal turin ain siam hmal terum ruma vila awathlen chuan kongka chu acha bikol ve chuan hon a han tuma ma se maktak main acha biken chuan vila kongka chu a hong thei tatlat lo mai a han ti le chingal na in a hong thei chong lo chuta zong amang angin a hlau thong ta tak zeta chumi ni wang chuan police chu arang rangin a kol zuita alo ni ti chuan Clarai phalna thlapin police lam chuan vila chung lu theina tur chu an han zong kwal ta ngala wane thlak tak main first floor a dar thalang kong khar pakhat chu alo in khar full lo hlo maya chuta tang chuan lutin living room lam chu an ba polia chuta in chung an han lo hnuwa chuan Clara in acha bi hmanga kongka a hon thei tlat lo na chan po chu an tha thei ta a kongka pui ber chu chunglama chuan in kaltlatin chabi chu in phoi lovin akwa chuan alo la omwa maya chumi wan chuan pon lama tanga hon thei ngai na kha a om lo alo ni ti chuan in chung chu han in mai chuan a fil file lovin alo hnok ang ring via maya ma se tukver song song ero in khar thathlapin ti luina hmanga luruk na hnu ma ero chu om lawa in bangvela po lo na hnu ma rang emo a omlem lo bok nen alandan maya chuan pona matanga ti boi tu emo an omlem lo ni in police chuan an shia engkim mai chu chulaya cheng de chuan
engemaw thil man hmaw thlak tak awangin anmah ni thu in an chhuah san sakli ang hian alanga ma se thil pakhat an ril ro tinuam lo tu chu an hmata tlat mai first floor bedroom a khumbula eng chhina dawhkana chuan zianzi par chu alo omwa maya achunga chuan an no pa ID te an passport te alo om tlat mai chu tak chu thilmak tak ani a tin hektora soi anga zin chhuak an ni se chuan chung document poimo te chu an ke ngei tur an si ani na taka chuan an document tel lo chuan khoya ma an zin hi arin om tla si lo heta tang che hian police te chuan hugo le zianzi te chunga chuan thil thalo tak engemaw a thlen nge chu an ring ta hle ani amai ro chu dan ang taka malak ngai na chu aum ri lo thung criminal case anga ma hanlak donin engma report emo evidence emo aum ri silawa tin an ti thei om chon chu vila chunga bungrwa mo thei maya om ho te chu ngun le chik taka en chu ani re deuh maya chu mai ba ka mimal thil ang chi dawar te dairy ti le thil dang te po chu phalna nen lo chuan engma an khoi thian lo awangin thil poimo engte chiama chu an ti thei tlat lo mai ani amai ro chu basement a ero chuan an lu thle ta a ma se chu ta po chuan bungra hlui le thil hote te a lo khat wikin a circle khata hian di freezer lian tak hi alo om boka ma se chu ero chu an hong lem lo thung chumi hnu chuan police te chuan klarai hnena chuan a fapa te chu an no let le tak thutin ti in vila a chuan chu zan chu riak mai turin an ti ta a zan khwa mai chuan ril ruwa be sei nei chungin klarai po chu vila chuan om tarenga kongkalam te chu endeu sek ringin a fapa hugo le zianzi te chu kongka chuan ron lu thu tur ang tia du thu te lo samin chulam chu amel deuh sek renga ma se zan khwa po chuan tuma chu an ron le thei si lo ti chuan atu ka hugo chen tha ti ho po chu pakhat te te ya ron kal khom hlomin chanchin ngai ven tur le pikla rai hnem tur chuan an ron kal khom hloma an vai mai chuan thu khom hlomin engtia malak chinge engwanga chutia hugo le zianzi te chu kalbo thut nge an ni a phone tal po a biak theilo tura engwanga bibo tlat nge an ni ang ti te chu an soi khom hloma tin thil hmu mai emo shiat lo pal emo kan neem an thu soi the ngil pal kan neem ti te le hetia anom chan shia theina tur hian tu emu berbula an thu soi the ngil pal kan neem ti in an han soi khom hloma le chuan lunch e hun alo ni chuan klarai chuan a fa pathian te an chanchin ngai vena chutia ron kal khom te chu e tur bo se saktumin in hnoi lama freezer ami cold drinks la tur chuan a chukta a ma se chuta chuan adam chung zonga thilrap thlak ber tur chu azutong don ti reng a hre si lo freezer kongkhar han hong chi chu plastic bag dum lian tak mai hi lo omin chu plastic bag chu a khat tun maya mishing tak sabung dang lup ni om tak thla hi a chunga chuan ron lang thein rap thlak ati ru tuk chu a te ta twara chhuata chuan atlungal ta nok mai chu vele chutia in hnoi lama piklara e te twar ri chu an shiat vele hugo chen te ho chu rang takin an tlan thlawe ta ngala chuta anni ho po ina piklara te chan an han huwe se chu rap thlak an ti in an ding khong ta reng ringot maya chumi hnu chuan police lam chu an ko zuita ani le chuan police an lo thlen hnuwa chuan freezer chu an han check ngal le zungzunga plastic bag dum lian zet pali mishing tak sabunga khachu mo ni in chung plastic bag ka chuan mishing lu te ngong te ombor te mong te kut pahni le ban pahni ba ka ke te alo oma heta alanda na hian freezera alen ngei thenan oluk taka chansom hnuwa rem ani ti po achiang hle ani le chuan chung ko member om ang te an en chen tir hnuwa chuan chu tak sabung chu hugo taksa ani ti chu nem nge zui ani a hei mai ba ka freezer mong lama po plastic bag dang te deuh zok chu alo lo om ta cheu mai mi chi tak sabung sang chu atak sabung kim veka lo omin adul vel parda na tang chuan hugo bial no zianzi nge ni ti chu police chuan an she theita a tin tak sabung sang ho chu olok taka tuam ni in khatia plastic bag tuma da an ni ma khan sarang por pi pep thil ke ol samchi pekna na man thin ang mang hian olok taka pek thlia ani a chu te pin olok taka char le vek ani boka chumi zo chuan plastic bag dum liana khan dalu chau an ni ti po asiata tin chu tianga oluk taka pek ani chuan he twal thana hi oluk taka in bo sei hnuwa chetna ani ti po atilang chiang ta hle ani
ti chuan DNA test ti le vek ani hnuwa chung tak sabung sang sang te chu no pa bo mek hugo le zianzi te nge an ni ti chu nim nge zui ani ta a heta forensic test atang hian hugo te pahni thi dan dik tak chu hria chhuwa ani ta boka hugo chu voiriat lai vi ni in a ngonga te a oma te le a kong le lama te vi ania tin a oma vi na chuan a chua pa a thisen zam chu ti chhia in chu chuan na satakin thisen ati chuak ta a hei hi a the pui berania hriat ani a hei ba ka hian forensic mithiam te chuan a hliam hnu ma vi ani na hnu ma chu oluk taka an zir chian hnuah chuan mi pakhat kut hnu ni lovin mi pahnih kut hnu nge ya vi ani ti chu an re thei ta boka engwanga chan som viau nge an ni ti zona po chu hugo taksa kha alian tham emema freezer chuan aleng don si lo chumi wang chuan freezer da thei ani nan an chan som ta chiam ni in an shia a hei mai ba ka zianzi ve thung ero kha chu tho chama thi ni in alua chuan na taka hliamna hnu ma ala oma tin a hmoile a hnar vela te chuan hliamna hnu ma lo omin a ngonga chuan re na hnu ma lo om boka hei ba ka hian abana chuan hliam tam tak hmoni in alandana ama be tu te chu theipa topin alo beilet ve nge ni ti po he thil hian atilang chiang hle boka ti chuan test sang result atang chuan thutlok na siam ni in mi pakhatin zianzi outdoor chu akali atnar a hupsaka chuti lai mek chuan pakhatin a oma chuan thut betin a rek lumta ani ti in an soya ma se zianzi thisin an test na chuan zu hmu ani ta tlat mai hei hi thil mak takani a chan chu zianzi shetu a chung te le a thian te zong zong chuan a raya wanga zianzi in zu in ngai lo thole a fa pai lai chu a ngai pui mo ema wangin zu lam reng a rai ter atang khan a khoi ngai lo tho chu an soi hlom veka hei wang hian police te chuan rin dan chu an nei le theita a chuta chuan ama thatu te alo be le tha theilo nan zu chu an tul lui ani an ring hleya engtin chi ange hugo le zianzi te hi tha an ni chi angle khoya nge hector le anupui suzunai te hi an om tak engwangin nge tuna tak kher hetia motor po omlova an local bo de ile chung so na te chang thei tu tur chu a omel takin ti in police chuan vila pumpui chu dapin an ching le chhuak le ta veka chuta chuan tual thana ne na me bel thei thil tam tak chu an mu chhuak le ta ani sarang por pi pep chi te plastic bag dum sai sang te rubber kut kor man nu te electric so te sheipui te shui te stun gun te le chemte sai sang te heiba ka hian thil dang tam tak an mu chhuak ta a heng an thil hmu chhuwa zinga mak an ti ang reng tak pakhat chu vela a chemte tam em mai chu ni a room tin mai a chuan chemte chu motor lo omin avai phe chuan zahni chuang lai ani nge a chu chawala ni lo kitchen a po chuan chemte chu somnga ai tamma lo omin chome channa theivel na atanga sa channa thleng chuan chung hote chu forensic test tora lak vek ani ta a chuta test result alo chhuwa chuan chung chemte jinga pathuma tang chuan thisen hnu ma hmu ani ta a hnuwa heng thisen te hi hugo thisen an ni ti chu finfia ani le ta bok ani heng ba ka hian hector room chunga chuan notebook tam tak kota ziana bu chu an hmu chhuak tela a chung an han keu chuan investigator te po chu an phu ve ta zok mai chung le khabua chuan tual than atana manchi manro sang chung sang chu alo in sia mai ba ka chu le khabua lo in ziak zong zong chu investigator te mo chwa ho nen khan in ang diak vekin an man ro mo chwa hawa khan zia mai pakhat ma an lo nei lo alo nia chu mai alani lo chu le khabua chuan hector ko ziak nge chuan tual tha dan tura an ro mana chu atirte atanga atop thlengin chipchar takin alo in ziak thlapani chu engti khuna nge kan che tang engtin nge kan che tang kan tha zwa engtin nge ruang kan song bol zuyang engtin nge evidence omlo tura kan hno kan thup theyang ti tile police in thumin zo huna engtin nge kan lo ma chunang ti ti thleng chuan alo in zia kim dap mai ani heng mai ba ka hian hugo le zianzi tho hunte na atanga an ron ho hunte kar khata engtik ni a ber nge an thian ti nen anin hmu khom thin ti te vila lem chu kota ziakin a chong le tukber omdan kotlam le huan hnunglam an vila hualtu omdan velte kongpui lam omdan ti le vila luna atanga kongpui chu fit engza chi ange ti thleng chuan an lo ziak veka engkim mai chu uluk taka plan thlapin
he tual tha na ro man tur hian hun rei tak chung anin puwa cha ti hria tak hian engkim mai chu uluk taka ziakin an chin chhia thlap vek ti na ni chu hei mai hi alani lo heng song song hnuwa hian thil dang alo le in ziak tel cheu mai chu hugo te no pa hun man dan vel chau ni lovin an ma ni nu le pa ti nge hun man dan po chu chip siar takin an lo ziak tela alan dana chuan hugo te no pa chau ni lovin anu le pa te nge po chu an tha hmabak ni in a hriata te chuan he notebook an hmu chhuat hnuwa hi chuan investigator te tan tak po engtin chiange tual thana chu a thlen ti po a hriat kim thei deuh thuak to a ma se investigator te ruwa zone om ta chu chuti khopa uluk le ria tual thatura inwa se si engtin nge an sul hnu ol sam taka mo chwale mai tura an da le thei ti chu ani le ta a he zone hian ngai dan dang chu a hring chuak ve lo thei ta lo hektora po tum na mai zok ani thei mai ngem ti chu investigator te po in anin zot ve lo thei ta lawa hektora room an chek lai khan police chuan DVD pakhat Dexter ti series chu a folin an mutila he American TV solar zet mai Dexter a hian a changtu pa chu chhon lama chuan forensic expert ni in police tan a thoka zanlama ero chuan toala thatle thin thung a zia chu chhon lama police ni in zanlama ero serial killer arukin alo ni reng ti na ni chu ti chuan he DVD hektoran alo kol dan le a full veka alo kol dan a hian mishing taksa chandar dan le a hnuwa thisen hnu ma vel ti faidan de chu uluk takin alo ena chu TV so atang chuan alo inzer thin ti a hria theya a chan po he TV so a an ti dan ang thlap thlap hian mishing taksa a chandar ve ba ka a pek le dan te thisen sul hnu a ti faidan de chu Dexter seriala an ti dan ang vek chuan alo ti ve tlat mai ani na taka chuan tual thatu hian thisen hnu ma a ti faidan chu a tha thokhat leya July ni somni pakwa a investigator ten villa an enchiana test an nei tumpo khan first floor a chuan thisen sul hnu reng reng an hmutalo renga an hnu ni thum hnuwa luminol ne na an test le hnuwa chia in chung step ate living room sofa atile second floor bathroom ate chuan thisen kaina hnu ma kha an hmu thei da chau alo ni a heta tang hian police chuan tual thana thlen lai khan tual thatu chuan film khur takin sarang par pi pep chi angkha ngun takin bangle chhuata te chuan a pha thisen a per lo nan chuan a kho chuak vek ani chu an ring heya tin tual an tha fel hnuwa chung sarang de chu la khom le vekin mundanga an peita a chuwan chuan banga le chhuata te po thisen hnu ma kha om lo phata ani hengba ka hian hugo le zanzi te taksa a vina hliam hnu ma te kha uluk taka zirchian ni in an taksa chan munnan khan electric sole sheipui kha man ania amai ro chu chung man ro an hmu chwa hawa khan ko ze thla pakhat ma hmu ani lo thung hei hian tual tha ani lai le an sol hnu an chin fel chung song khan tual tha to chuan kot kor abun ani mela he tual tha to hian do thu samin a sol hnu vel chu chui thelo turin asiam thiam ati thei ome ma se tual thana fel fai tak social bo khopa no chui dor omlo ni alanga po hian thil swal rap thlak tak te thin te hian sul no por pakhat tal hi an lo nei le nge thin chutiang bok chuan he tual thana po hian no chui tu te pui thei tu tur thil om vele thomai chu in hnoya freezer a khan ania ngun taka khatia freezer kha an hanjir chen hnuwa chuan a chin honna avon na la ya takle a chunga plastic bag lo om te a khan hektora ko ze thla chu forensic test atanga hmu ani ta hlawa chu evidence chiang thatok tak ani zuita ani hei mai ba ka hian notebook an hmu chua ko ziak an hmu te kha mithiam ten zir chiang le in chung ko ziak te chu hektora le anu pui suzana ite ko ziak nge ni ti chu fin fia le ani ta bok nen chuan an pahni chuan chu tual thana chu an ro man dun nge ni ti chu ati fia le ta a tin forensic te song le evidence sang te atang chuan tual thana thlen dan chu hriat theini in hugo kha tha ani lai khan mi pakhat mai ni lovin mi pahni in an vi ron ti kha hriat ania chutiang bok chuan zenzi po kha pakhatin akali atnar a hup sak lain pakhatin alorek bok ti chu hriat ani le ta boka ti chuan tuna chuan police po chuan thutop akhai khomna chu siam halin hektor ale anupui suzunai te chuan hugo le zenzi te kha an that ngeya tual an tha zo hnuwa man hlawin an tlan bo zuita ani ti in
an nu chuina chu a hmor an bok thei don ta ani nima sila investigator te chuan zo na an la nei tlat mai khati khopa uluk le rei tual thatura in pwa cha si khan engwangin nge an tual thana kha man mo em ni om taka sol no porneya an chwasan le mai si le he thil hi engwange ni theyang ti chu ani le ta a abikin an notebook an tual thana ti chiang theitor mai chu engwanga latil lo nge an ni hei hian investigator te ngai to ana chu ati boile tatlat mai ani chuta chiang zo ka an han chui thuk le deuh nuwa chuan mi pakhat ming lo langin chu chu Mario a Hugo le Hector ati inkar om an unaw pa kha alo ni reng maya tin notebook a ko ziak te mithiam te na anzir chiana result alo chwa ma kha chuan police ngei puin Mario hi an rin hel zinga khan an tilvea a chan po July ni somni panga Hugo le Zanzi te tuma ina an biak po theilo nia takhan Mario chu villa khan akal tlat maya police te na thuan zo fiala ya Mario soidan ero chuan khamini khan villa atanga naite ya a thian thatinen in hmu khoma zu in ho antuma villa atangin alo nai bok nen anin hmu khom zo lama villa chuan ria koilo lo mai chu aril ruka ma se anin a chwasan lai khan villa cha bi kha alo ken chwa theingil de ya zanjeya anmu to nu wati harli ai chon ti in kallama villa a lu koi masaka au naw pa te chu cha bi wadil masak atuma ma se villa awa thlen chuan au nu poi susana i chu chi ai mel zeta ko zola ama chawa alo ve ton sek chu a hmo chuan mak ati hle maya chutakara susana in aron hmu vele chuan mang an mel ze thian arangin in chunga chuan atlan lu ba ka kongka chu akal ngal rok boka chu vele Mario po chuan umzui ngalin kongka chu akik zui ba ka an hming chuan a kau zui lom boka ma se tu ma reng chuan an lon chang thei si lo chutiang chuan minute som don lai chu kota chuan dingin akha token kongka chu akik pa reng ba ka achunga omte chu a kau reng boka te chuan a topa unaw pa Hector chu ron kalin kongka chu aron hon sakta shama chuta Mario chuan zana villa a aria koitor tho chu shilngalin engtin nge kongka ivaron hong har velti in asosuya ma se Hector chuan tunang huna Mario chu aron kal alobe selo baka in chung chu a hnok dewa wanga ati faina kongka po hong har ta ani tho chu alo soimaya Mario po chuan engdanga changjui talem no chuan room lama a cha bira tur chuan akal zui ngala ma se chu villa a room ve thin avalu chuan a khuma a be sitele a comforter te chu lo om to lovin a mattress te po chu along to phian lo oma chuta Mario chu wa chhuak le in a u Hector bula chuan honge a be sitele a comforter te chu alo om dei ti in a wasot le ta a Hector chu in ngai twani om tak hian han ngoi de wanga chuta mong chang hian abal to lutoka athara thlak sakche katuma kapai tamai ni kha ti in alo chang ta a chumi nuwa besit vel aumri silawa zan in chu first floor a mi khwal room lama khan lo zoriak zok mai ro ti in Mario chu a shileta a chuta Mario po chuan ni e ti in a thian de motor chuan a in khal chuak zui vele ta ani te chuan zing lamdar thum vela villa lama chuan letli in amu chu a chwari lo awangin living room sofa chuan thuin TV en pa chuan a ruilu tuk chu in ti harpa atuma chuti lai vel chuan in hnoi atang chuan thil chhur deuh pop ang hi a hrita tlat mai ma se alo rui ve bok nen alu te chu a vir moi renga a rui zui bok nen eng thil nge ani zu en chiang tur po chuan a thau pe talawa a hnu dewa chuan in chunglama motorin a chhole ta ani ti chuan atuk zingda ruk vel bora chuan Mario matui lai chu thom dang bok chuan aron ti harle ta a hemi tum he chuan mi tu in emo thil ri tak chhuata chuan a hnuk ri ang hi ni in a hria a ma se a rui ala re lo nen a har chiang mumalawa mumang ang de oroi hian hria in ang event pe le ta chuang lawa a hnu a phel chuan amu thil san le ta mai ani te chuan tui takamu in atuk chhnu lamdar khata chuan a har le ta chawa a har hnuwa villa vela a han kal kwal chuan tuma motor chu an lo om to ho lo au naw tele an no pui te po chu khoya emo an zin ho emo ani aring maya makpo atilem chong lo a thom no te in ha tha in anin lampana le tur chuan villa chu a chwa san vele ta ani te chuan Mario thu soite atang hian police lam chuan thil thlen da ni om ang chu an hanrem chin vele ta a
Mario a zandar som pakhat vela vila ava thlen lai khan Hector a chuan an tual thana solnu te kha alo ti fai mek anga Susanai ero chu pon lama mi ron kal anom le om lau thli thlain alo om thunganga Mario a vila kota ronding a hmosia khan Susanai chu chi ai ta ngalin in chunga khan rang taka atlan lu hnuwa kongka po chu kalsui ngalin apasal chu thilom zia ava shil zuya chumi nuwa chuan man hmo takin living room chu ti fai ngal sok sokin ruang po kha in hnoi lama anda thlawat watanga chutia anche chungchung hnuwa chuan kongka kha anba hong ta chau ani hmelta ani ti chuan tual an tha lai le an sol hnu an ti fel chungchung chong khan Hector a chuan kotkor abun tlat maya ma se Mario kongkhar aba hon sakdon khan a kotkor chu a phel angai ta si chuta Mario ron lutla khan zo na eng emoron zo din kongka an hon har chante abc tele comforter labo ringo chungchang ti po kha azo ta sia khami chang tura dot phwa chop tur angai to angai bok si nen Mario chhuanua a hna chhunsom le tura in hnoya alu hnu po khan ngai to na film mang theitalawin a kot korpo kha apun le thei ngil phata ani mela ma se he che hi police ta na van ne na cho alo ni ve ta thong ani plastic bag le freezer bon wana ta chuan Hector a ko za thla cho chiang takin alang ta sia chu chuan tual tha chu ama nge ni ti chu ati chiang ta a tin hogo thian te thu sei te an nge thlak le nuwa chuan police lam chuan thil thlen dan chu an han duang thar le china July ni somni pali hogo te no pa biak theilawa anom mani che akhan an thian ho chu vila chuan anom khom le a zianzi ero chu anna alaban lo awangin heti lai hian ina alaron thlenglo thung ti chuan tlai lam darli vela trin dar hlomin anin mang thata a chuti huna chuan vila a hogo a Hector le Susanai te che chu omin chulai hun rem chang chu an chu ta wata hogo thian te an kal liam che ti zianzi ron ho ma sha chi chuan Hector le Susanai te chuan hogo chu beron tangalin atira chuan stun gun an mang phota chu chuan hogo chu nikhoshelawa siam ngalin chu vele rang takin aka an no saknuwa an phor bel suita a chutia phor hloma omreng hogo chu an no pa chuan a thi thlengin an bel suita molmol maya ti chuan zianzi po kha aron ho vele ani po chu inrin man po ommi alawin an lo bi ngal thuta an that vele ta ani hetia hugo te an tha so hnuwa hian an lo ro man sa ang thlap khan an sol hnu te so an ti fai ta veka nima sela Mario kha rin lo devin aron lang vele thut ta sinen an tum anga che theidalawin man hmo takin ruang te kha in hnuai freezera an da lo mai kha angai phata a te chuan atuk lo ka tang khan hugo thian te le an chung te hugo chanchin zota an ron lor tak se ka chuan Hector le Susanai te chu mang ang tanin an tual thana kha an thobrei theidon lawani te chu an che thiam ta a atopa July ni somni pariata chuan hlau thong takin an kar chuan vila chu an tlan chwa santa ni inalang hlau thong le man mo taka an tlan chhia tawang khan evidence poimo tak tak an notebook telin an hnut chhia phata alonia te chuan police sampoin an du tok evidence an khom hne to thokata an in hriat nuwa chuan Hector le Susanai te man theina waran chu an ti chuak ta a amai ro chu an hnu chhe chu rin ain har saphian mai an mobile phone atanga chui theilo turin July ni somni pariata tang khan an pahnia chuan an phone chu an off mak maya hei wang hian data signal atang chuan an omna chen chui the ani lo ta phota nema sela police lam chuan Susanai na thona hmun lampang chu wa be pop le in chuta chuan an company lam lo soidan chuan Susanai chuan rei tak chol lak alo dir ani te chu an wa shele theya hei ba ka hian misol pahni de chuan an ka chu an lo man tak melin ti thuwa an credit card mana hnu lam an chui le ta chuta an ka transaction atanga alandana chuan kan misol pahni te chuan friends lama tlan chiat an tum ti hriat ani ta hlau mai chumi an hriat vele chuan Catalina police chuan friends border force te hne na chuan misol pahni Hector le Susanai te thalak le ani na te chu an thon ngal thoya an lo hmu ni chuan lo dang turin an tran puina an badil ngal boka amai ro chu ni tam tak nuwa po miswal te pahni chu an chan chin reng reng hria zui tur om ta holo nima sela tual thana a thlena tanga thlani don September ni som paruka chuan French police te chuan Spain lama chuan thu an ron thon ta hlo maya Hector le Susanai te chu French ma chaklam kho pakhata an man thuron soin
French police na an soizel dan chuan tipal thil thua man ani deuma ani ome khochunga parking lot a chuan dan panga yin police duty chuan checking ani meka hetia checking an nei lai hian no pa ni om takte om dan mak de ulek chuan an mi chu alatariawa engi mo thop nei ni om tak hian police officer tina an han biak po chuan an mita engam lavin an hoi zek zek maya chuta anom da na wang chuan police officer chu ngai thata chi alavin an document te phora thoi taka om turin a shilta a ma se chumi te pahni chuan thataka thu zom tamai lo chuan lam sang sang chu an siam ta chiam mai chuan police officer te ngai chu ati thalo zol ta so so ka an ngai thatlo na te ti chian nan ti in police officer chuan chumi te kar chu handap an ti hlule ta a chuta kar an handap chu chemte chi sang sang plastic tape le an pahnia ID chu alo oma international wanted database ne na chumi te ID an han en kop nuwa chuan Spanish police na tual tha awanga man tuma an zon mek pahni Hector le Susanai te an ni ti chu an che theita a chumi nuwa an pahni chuan kotkol buntir ngal wat ni in station lama shwai an ni a chumi zo Spain lama miswal te man an ni chanchin chu shiatir le ni in September thatop lama chuan Hector le Susanai te chu friends atangin Spain lama thonlo an ni leta a ma se zona zo tora ruma an shwailo nuwa chuan miswal pahni de chuan engma an soidu lo tlat mai an ngoi tlat maya chuan investigator de thin chu atirim emema chu mai ba ka evidence strang te an hmutira an handok nyal nuwa po chuan tongkam khat po an chak swak do tlat silawa nima sila chutia engma an soi chwa du tak tlat silawa chuan police chuan hogo thian tile an chung te ho thu soi atangvel chuan an tual tha chan ber ni thei om ang ber so an ngai ruat chop ta top maya chuta tual an tha chan chu chinin an han chu china pakhat na chuan vila chu nei veka an ma ni ta na pumbil an du wang ani a pahnina chuan isik na wang ani boka heiba ka hian hogo thian pa Nicholas soidana chuan anni no pa pahni te hi anin nge ngai lawa abikin vila a anin son lo nu atang phei chuan anin ti thiam lo ngun zwal ema in Hugo le Hector te chu thil haute atanga lian tham thleng hian ni tin hian anin hausia ani deuh ber khatia tual thana thlen ma thakhat vel kalta atang khan Hector chuan Hugo chu an vila chungchang chu soipui deuh sekin in khata cheng hau an ni nen floor sanga cheng ma se chauka le in hnoi te il dang dang te chu in chom tho nga yin hei wang hian anin ti boi deuh renga chutiang renga non hau ai chuan vila chu shal maila a shal na sum chu zate zatin in semila mani chena tur mun shan ve ve a leimayang ti in anaw chu abi fo china ma se chu Hugo chuan alorem ti ho lo mai hetianga in ti thiam lo na neu te hi chu tu te chung kwa po a thleng thei ve ve ka ma se chung ko in shal phal na tur khop ani lo ba ka vila hi tu mi mal ta bik ani lawa kan chung ko member zong zong ta ani ka u Mario le kanu Clara po an la ron kalin an la ron riak fawa kan shal ringo chuan hoya ma kal na tur an nei to don lawa sin ti in a u rot na chu alo hnel ve tlat maya ma se Hector chuan beidong lovin akha to khian a soi chwa sek ba ka anin hnial phale nge thin chutiang chuan an thutluk na shal lo emo zok zok po siam fel thei mang si lovin chu thu mang chuan anin hnial ta fo mai ani hei ba ka hian soi to angin Hector le Hugo te nun dan hi a in person hlea pakhat la rele private jai roya om do chi chuti lain pakhat la thian ti ne na thil ti khoma om khom de oreng do chi ani a chu mai ba ka Susanai po hian a hnalama a thopui te na thona hmuna a bia ti lo chu midang hi a komin a bengai meu lo Hector angat phei he chu na nei lovin ina om topa anu pui ti lo chu midang po hi a be pop ngai meu lo chutiang khopa in khong sang no pa chu ani a heta chang hian police chuan rilro lam zermi te atangin Hector le Susanai te chuan personality disorder midang te rilro tur don thiam lo le midang te leinat na rilro ang shim nei lo chi anni ve ve ti chu an mu chhuak le ta bok ani chuti lai mekin anni pahni le ling thokin Hugo le Zanzi te ero chuan thian tha an nga in an ma ni leina ta ngai na tu an nga ema khatia vila a an om ve atang phe ka chuan thian tha te ne na in ti hlim le in komin vila le a cheivel chu hlim nui ri le tong long ri in a khat ta fawa
chu tak chu Hector le Suzanai te ang tan chuan nin om achang ve thung kum tam tak nun re rai le muan om taka an lo nun chen chu Hugo te no paron om ve atang chuan ti chia sak vek anita a beng ching thom nen mel shiat lo an ina ron lu chok sek te an tui pui ve ngai reng lo in kom khoma ti ho lui thom te in an in chu a khata a chu an ning don em mai ani te chuan ni tin tor har an ti tatol tola chutakara an thin tirim sol turin zian ji chu alarai sui boxi Hector le Suzanai te chu kumsom ani nei to chungin fa an la pai theitlat lo maya chuti laya zian ji naw pai bik chu an thik ro em mai alo ni a chu mai alani lo naw te an nei huna chuan ni tina an hmu thei turin chu vela chuan ala cheng ve don zuya chu phe chu an tor theibak ani hial to me chuti lai mekin Hugo le zian ji te la chuan an fa lo piang tur chu nga khlel takin naw te rum tur te an no cheiba ka naw te lom tur te lein amut na tur te po chu phur takin an lo siam so thina tin an chian te le an chung le khatila chuan ron tlo deu sekin naw te thil tur te ron pe in chung ko member an pung tur lom puina te chu an ron hlan sek hlom bok nen hetianga Hugo te no pa hlim ma anom chuan Hector te no pa chu ati thin rim zo so maya isik na chuan an khata chu chuan avor to pran thlengin twal thanara thlak tak nei tur chuan anin po cha chho tak me mai ani te chuan kum hne chuang lai evidence la khom nana an man hnu kum sang hne som pakhat fa wanga chuan case chu officiala ti top anita a chuta chuan prosecutor te chuan Hector le Suzanai te chu rong taka twal thana pahni Hugo le Zianzi te tha thu boya chuan thiam lo an chan tira hei mai ba ka Zianzi kha naw pai lai ani awangin ti luina a naw ti tlak thuwa thiam lo chan tir ani tel boka chumi hnu me thla kum sang ni som pahnia chuan Catalonia ko chuan thu to pron siamin Hector le Suzanai te chu kum som thum pariat ve lung ina tang tura shim anita a chwa ma dil theina po kum som ni panga ma chuan khalsak ani lo bokanga aum zia chuan eng ang po in tan ina chuan nungchang thale swal simin omma se chwa ma chu kum som ni panga ma chuan an dil theidon chawng lo ani heiba ka hian ti luin a naw ti tla ka wanga thiam lo an chana chan chu kotin a soi fiali a chuta chuan zian ji kha a thi lai khan naw te thlariat mi pai me kani a thi ta ka wang khan naw te lo piang chep to po chuan a thi pha ve lo the si lo chumi wang chuan naw ti tlak thiam lo chu misol pahni te chantir tel ani veta a ti in an soi fi a ma se ko ta chuan defense lawyer lam chuan ril ro lam natna an nei thoka chuan lama man tumin an ron sei chok le a psychological disorder chu an nei nge mai ma se an thil te hria thiam theina tur khop ero chu ani lo ti in ko chuan alo no saka til dik le dik lo thliar sang thei turin an fin to ka tin so le tha an hria shan ba ka twal thana chip chiar taka ro man tur khan an thlok a fim tok boka chumi wan chuan an ril rulam natna ve hi an shemna ti nep na tur khop ani lo an ti mak mai ani te chuan Hugo kha tha ani lai khan kum som thum mi lek alani a Zianzi po kha kum som hni paruk mi lek alani boka an pahni khan malam hun dom tak nin an fa lo piang mai tur po in khovel eng hnuwa nung ve turin dikna song kha ane nge ya ma se chu misol pahni te chuan rem tilavin rong takin an nun na chu an lak sak ta si do am na le in sik na ti awang ani nge ome ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo sai vele chhodon ya